Chawngkhup Bethel Chawngkhup Bethel hi Sangau atanga khawchhak lam kilometre nga vel chauha hla awm pang khua a awm a ni a. Chawngkhup Bethel fang pahin he Chawngkhup Bethel lo chhuahna hming putu thlarau mi Pu Chawngkhupa chanchin tlangpui hi i ngaithla ang u. Pu Chawngkhupa hi Pu Goldingpuia leh Pi Challianthangi te fa pangana a ni a. April ni kua Sangkhat zan kua leh pakua khan a lo piang a, amah hi Ralte Kawlni hnam a ni. An chhungkua hi chhungkaw taima leh tluang tak an ni a, pachhia leh hmeithai te inhnemna ber an ni thin. Pu Chawngkhupa hian amah ringtu nu leh pa bakah hian thlarau lam pa a nei a, chu chu ringtu hmasa te zinga mi Upa Khuangzika a ni a. Pu Chungkhupa hian thlarau lama a pa amah ringtu nia a ngaih avangin ka pa Khuangzik Abraham a ti kher thin. Kum sangkhat zikua 14 khan thuhriltu lar tak Pu Thangbunga khan Pu Chungkhupa te khua Sailam a tlawh a. Hetih lai hian Sailam lal Bengkuai fapa Sairuma hi Kristian do em em mai a ni a. Chuvang chuan Sailamah pawh hian Kristian an tlem hle. Pu Thangbawnga chuan Sailama Kristian tlem te awm te a va tlawh tum chuan Pu Pu Kawldingpuia te inah hian a leng a, tah chuan an fapa Chawngkhupa chu a en vang vang a, In fapa hi naupang danglam tak a la ni dawn e, tiin a hrilh a. Chuta tang chuan Pu Kawldingpuia te nupa chuan an fapa chu eng ang taka danglam tur nge a nih an hre lem lo nain Pu Thangbawnga thusawi chu an vawng ta reng a ni. Piantharna. Pu Thangbawnga'n a tlawh kum vek hian Pu Chawngkhupa hi Kristian-ah inpein a hming chu Pu Khuangzika'n a la a. Chutih lai chuan kum nga mi lek a la ni. A hming a pek luh atang hian Kristian nghet tak niin kum 12 a tin hnuah Pastor Hau Chhunga'n a baptis a ni. Naupang te a nih lai atangin Pu Chawngkhupa hian sakhuana a lo urhsun em em a, Pathian chu a pa ni hliah hliah hian a hria a. Chuvang chuan a fapa Isua pawh chu a unaupa niin a hre tlat a, a thusawiinaah Isua chu ka u a ti thin a ni. Chutia Kristian a nih takah chuan Kristian ni ve lo fate chuan an hmusitin an ti duh dah tan ta a, a chang leh an au nawmna a, a chang leh an sual rawn a, zirtein an theh bawk a. Chutia an sawisakna lamah chuan a awm ruh te pawh an ruak nat sak a. A pian sual pah nghe nghe a ni. A thianten an ti duh dah viau na chung hian Chawngkhupa chuan a thiante chu a haw chuang reng reng lo. Huat a hnekin a nuin bal kawl bahra te a chhum sak chang te hian a fun chhuak teuh a, tumah thlei chuang lovin a thiante chu a sem zel mai thin a, chu chu nuam a ti tlat a ni. Naupang te a nih lai atangin tawngtai hi a ngainain a ring em em mai a. A awmna thin leh a bengchhe te chu Pu Thangbawnga'n a tawngtai sak chuan dam thei ngeiin a ring a, Vanlaipaiah Pu Thangbawnga in tawngtai tir turin a kal thin a ni. Pathianin a hruai a ni che kang chu fur lai pawhin ruahnan buai hauh loin a thleng leh thei mai thin a ni. Pu Chawngkhupa pa Pu Kawldingpuia kha Kristian hal deuh mai a ni a. Pu Chawngkhupa pawh chu a fapa ni mah se a lawm vak lo a, chaw ei dawna han tawngtai te hian fianin a kawng leh fawk mai thin a ni. Hei vang hian a u Lal Lema te an awm loh phei chuan chaw te a ei tha ngam lo va, a pakuang zika te inah a ei pah fo thin a ni. Zai hi a ngaina em em mai a, khuangte a nei bawk a, a zai reng mai thin a. Pathian thlarau pawlna leh kaihhruaina mak tak a dawng chho zel a. A thinlungah Pathian thu a then belh zel a, tawng hriat loh te, hlimna nasa zawk te leh ze thar ang te a lo thleng zel a, a thil hmuh leh hriat te chu sawi lo thei a ni si lo. Khawvel mi chu sawi loh Kohhran mite pawhin a chunga thil lo thleng chu an awih sak lo va. A thahnem ngaihna leh a thlarau dawn te chu rilru kim lo mi a thil tia an puh sak a, a thlarau dawn te chu hriat thiampui a hnekin mitling lo nia ngaihna nem nghettu ah an hmang ta zawk a. Lal leh upa te phei chuan an thuneihna hmanga khap ve leh tih reh an tum ta hial a. Lei lal ten chutiang tak chuan puh in ngai mah se, Pu Chawngkhupa chuan hmuh thei lova chu a hmu a, biak phak lova chu a ve pawp pha tlat zawk a. A thei angin han sawi fiah mah se a sawt lo. Amah a thlarau rawn inpuan chhuahna chu tisa thilah chuan atna nasa tak, midang leh sawrkar hial pawi sawi phah a ngai ta tlat mai le. Tichuan, midangte tana mi hnawksak leh khunghran ngai dangte angin Aizawl zelah tan tirin a awm ta a. Aizawl jail a tan lai chuan a lawm. Pathian fakna hla ropui tak, mi tam takin Pathian pawl tharna leh thlarau lampu rawn chhuak thinna leh tun thlenga sak hlawh ber pakhat, Aw khawngaihtu Pathianin tih hla hi a phuah tak ni. Aw khawngaihtu Pathianin kan thinlung chungah hian Thlarau min pek lawmna hi khawvel finin a zo lo ve. Mihring mihrinna hianin a ngaihtuah chhuah zo lo va che ka chhandam tui thu ruk hi. A thukin a va sang em, khawvel fin zawng aiin, Pathian hmangaihna thu hi van leh khawvel a na khat e. Mihring mihrinna hianin a ngaihtuah chhuah zo lo va che ka chhandam tui thu ruk hi. Chungkupa hi Mizoram lung leh vangah chuan a hre lo pawh an awm awm lo ve. Amaherawh chu a nupui fanau te erawh chuan hriat an hlawh lem lo. Kum sangkhat zikua 32 ah a nuin a thihsan a, kum sangkhat zikua 49 ah a pain a thihsan ve leh a. A nu leh pa te hi an dam rei lo viau nain an dam chhung chuan Kristian tha tak an ni. Kum sangkhat zikua 32 May thla ah nupui a nei a, a hming chu Dorumi a ni. Dorumi nen hian fapa pathum leh fanu pakhat an nei a ni. An pa te chu heng te hi an ni. Vanlalhruaia hei hi an fa upa ber a ni. Vanlalthira a ni hi a pian hmain a hming a lo sak lawk a ni a. Vanlal hi kan thlir ber a ni a tia a lo sak lawk a ni. Nilniali a fanu hmuh hmasak ber niin a hming hi a danglam viau mai a. Heti taka danglama a sakna chan chu hetiang hi a ni. Vanramah chuan mipui an tam em em mai a, chuvang chuan hming innang a tam lutuk a, a buai hlak hle. Chuvang chuan mi la put zen zen loh tur hming danglam bik Nilniali tih hi a sa ta a ni. Nialnuala. He fapa pawh hi Nilniali hminga sak ang deuh bawka sak a ni. Vanram hming ti famkimtu atan tiin Nialnuala a sa leh a ni. Vanlalpari. A parukna a fapa naupang ber chu hming nei hman lovin a nausen laiin a thi a ni. Chawngkuk Bethel hmun hi Pangkhaw chhim lam a awm a ni a, khua atanga kem chanve vela hla thing hmun a ni a, reserve chhunga awm a ni. Tlang lian vak lo a ni. Kum sangha chukua sawmruk hnu lam kha chuan Parbo, par awmna tlang tia koh a ni a. Parbo an tihna chhan pawh tlang chung zawlah hian Tirhriavan par thing pakhat a phun a. Hemi hming chawi hian Farbo, par awmna tia sawi leh hriat a ni. Kum sangha chukua 60 vela Mizoram Thlarau Thianghlim hnathawh harhna thlen khan Pangkhua pawhin lo chang vein, Pu Bi Hainuaia chuan helai hmun hi fianrial tawngtai nan a lo hmang tawh thin a ni. Kum 1903 February thla, Baptist Kohhran Phawngpui Pastor Bial Inkhawmpui Pangkhua neih a nih tum khan Pu Chawngkhupa pawh a tel ve a. Sangau atangin Pu Bi Sangbunga, Council Secretary nen kal dunin tuna Chawngkhup Bethel hmunah hian tawngtaina hun an hmang a. Pangkhua an lut ta a, tawnghriat loh hlimna a nasat laia Rev. B. Hainue ten tawngtaina atan an hman hian miin an hriatpui lutuk lo. Pu Chawngkhupa'n tawngtai nana a hman hian lungte a dah thin a, heta tang hian Pu Chawngkhupa chuan he hmun hi tawngtai nan hmang thin ro a tih avangin Thuawih tak leh ngai pawimawhin tawngtai nan an hmang ta a ni. Chawngkuk Bethel hmunah hian lungphun a ni a, chu lungphunah chuan God Headquarter, Jesus Home, Lalpa i ram chungah zah ngai la, i maicham hre reng rawh tih a inziak a. Chawngkhup Bethel hmun hi Mizoram hmun hrang hrang atangin Pathian Thlarau Thianghlim pawl thar chan beiseiin Kohhran leh pawl hrang hrang te, Kohhran hmeichhia, thalai, pavalai leh pa ho te pawhin panin he hmun hi Pathian hnena inhlan thar nan leh Thlarau Thianghlim channa hmun, Thlarau pur chawkna hmun tan an la hmang reng a. He hmun kal tawh leh tlawh tawh te chuan Pathian Thlarauah lawm tam tak leh lawmna tam tak an dawngin an chang haw thin a ni. Lalpa, i ram chungah zah ngai la, i maicham hre reng rawh.